ole ngai thatu te inwa in chi bai le ve kule ma lai hian khopa kada chuan tlangwal huai sen em mai thil hlo engma nei ve ngai reng lo hi a uma a ming chu trai tu na ni in a huai sen em awang chuan an khuwa strogat khuwa chuan ama shi lo tu chu mi tu ma anom lavani trai tu na chu a huai sen an satlia mai lova a chak em mai boka sakai bak nei hial po ni se laumia lovin ha abele le mai thina chu tiang em a huai mai chu mi then khat chuan amol wangi mo poisak ani lo wanga nga te an ngai thin hial bokani amai ro chu mi ten an ngai ang chu ani bik lova trai to na chu a fingin angil nei em mai boka mi huai sen tak mai ani ba ka chuan angil nei na wang chuan mi te tran pui adu wangin thil hlom tak po ni se abele le mai thin zo kani ni khat chu papa khathian trai ton nge na chuan trai ton thil eng ma hi hlau ve ngai reng lovem ni ti in azota trai ton na chuan chu enge ni ti in alo zot let ve thunga lo na chu enge omzia ti le enge ni po chu ani chuan a she ve reng lavani chu pa chuan trai ton nge na chuan lo na omzia chu han silfia a han tuma lo na chu a omzia chu thil enge mo hlau deuh ine chuan I hlau mai don ani ti in a han soi ringota ani po chuan han soi fia dan em chu a shebik chuang lem lova trai to na chuan lo nui deuh hua chung chuan chu tiang anga han om ve chin chu ka chak hle mai englai mai in thil hlau kala nei ngai lova chu wang chuan hlau ti om zia hi ke chuan ka shelavani eng tik ni ai mo chuan kala shat ve ka be se eng po ni se ni man nuam le ka kalsan to phot mayang che tia soin chu pa chu akal san ta a ajilu chuan lau na chu eng tin nge au mang thi chu sia ta chakin angai to chui neu boka mi ten lau na chung chang ne na an soi reng fo wang chuan trai to na chuan lau na chu eng chia nge ani chu sia chian ha chak tel maya chu wang chuan ni khat chu lau na chu jong turin khovel mun sang akal chu tumin anin chu a chua san ta ni ani na chua sana changa ni li ve na alo liam nuwa chuan ni khat chu ram nuwa ya chuan papa khat khongai thlang mel tak mai thingkung nuwa ya alo chap ker lai hi a mota a chu pa chuan trai to na chu alo mu ve le chuan kapu khongai in min chan pui sam te dragon swal em mai yin ka chung te min man saka chu dragon chu ram hnuaya pu ka cheng ni in tuna hian kanu pui le ka fa te chu akuta anum me kani khongai takin min pui sam ro ti in alo ngen ngal ngoi maya trai to na chu mi huai sen le ngil nei tak mai ani wang chuan chu pa chu chan pui le nge chu atum ta a ane na chuan ole te reng mai chu dragon chu ka beyanga ti chuan in pui fanau te chu inne na kalau shwai kir nge do na ni ti in atiam ta a chu tia a soi zo rwa chuan chu pa in dragon che na mun nia a soi lama chuan a chak the ang be rin atlan sui ta ni hun eng mo chen nuwa chuan trai to na chuan dragon che na mun chu a pathleng ta a chu da chuan dragon lian em mai chu lo bokin amela ma chuan nu pakhat le mi panau pang chu an lo oma an hlo mel em maya dragon chuan trai to na te na chuan hey nang kha helai mona hian ka e tu ri nem ni i local even mol em vi alo ti ngala chu dragon chu lian em ma che trai to na chuan a hlau chuang mi alawa dragon te na chuan nilawe imi man te hi ilaka changa ron chan chuak turing kalauka zo kani ti in alo changa dragon chuan deu zo mel taka lo nyu chung chuan hantum chin ta che I thengu tangi mo chu alo ti a trai to na chu abul loka thingkung lian em maya chuan lon ka yin chulai huna lo shui zam chi te chu ala thla a chu chuan dragon huya tak mai chuan azuk phi ok ta chata chumin nuwa chuan ama chu
shui jam chi dang mang chuan wai thlaveli in dragon hnung zanga tak chuan azuk tum ta chat maya dragon ne na chuan tuna chuan ka thu thuai o mangai to ni chu wangin tuna hian thlong mal ro ti in thu a han peta a dragon chuan chai to na chu a hlau to em awang chuan a thu chu o in a thlok zui ta a ma che a han thlok man chau tia chuan chai to na chu dragon chunga chang chuan a zwang thlale ta da ya dragon laka changa ami chan chua te chung kwa bula chuan akal vele ta a dragon ero chu laulet le ngam to lovin a thlok bo zui ta a chung ko pa ber chuan chai ton he na chuan lom thu alo soi mol mola kan lom tak zetani kapu nangma zara tu na chuan kan chung kwa ing kanom ho le theita ni hi kaming chu arjana ni a chuan helai huna ilokal hlok mai chu kan tan chuan van ne na ro pui tak mai ni hi ti in asoita a trai to na chuan kepo nangma ni jampui thei chewa helai huna kalokal hi kalom lu tukani ti in alo changa chupa arjana chuan trai to na ne na chuan jakun i belai khan i hlau ve mi ala vem ni ti in a han zota trai to na chuan lau tur pu in hlau na zia chu ka shelawa chuan kapian tira changa tun thleng bo hian enge hlau na chu a zia po kala shireng reng lawani hlau na chu jong tura hilai mun po hi lo thleng kani a kala jon hu nge bu ka be se ani ti in a lo changa pa chuan trai to na te na chuan hilai mun a changa hlatak maya hian jefar khwa a oma chuta chuan mifing em mai a oma chupa chuan ithil zon chu alo pom hu the nge che ka ringani chuan ane na chuan hengun hi pela ti chuan ithil du chu ane chuan alo pe ve thungang che ti in alo shila trai to na chuan ngun chu lo la in chupa ne na chuan lom thu asoya ti chuan hlau na chu jong tur chuan akal chhun zom le ta ni ni tam tak chung ram hnuai pik mup mai te thaler khulum em mai mun te le khowo tak mai te abal tlang hnuwa chuan atopa chuan khotereu te mai jefar khwa chu a thleng ta a chu khwa a thlen vele chuan mi fing che na mun chu zongin a zon hu vele chuan a pan tangala in chunga chuan han lo chuan mi fing pa chu makdang lam tak maya lo in che yin thutlenga alo thua ama chuan magic thil mum hi alo omboka mi fing chuan trai to na chu alo mu vele chuan chibai le trai ton kalong mak ring to che chin alo ti a trai to na chuan engtin nge camping lo sha sa the thi in makti takin alo zota mi fing chuan trai ton hlau nei lawa ti in iming po an phwa sak che ni lom ni mi hwai sin em mai engma hlau ne ngai lo dragon meu po ne thei tu ini wangin ke po ini chan chin chu kalau shedai to lom ti in alo changa trai to na chuan mi te na an suilar em mai he hlau na hi zong tu rin helai mun thleng hian kalau kalta ni hi khongai takin hlau na chu ka nei ve theina turin min ran pui sham te engtin nge chu hlau na chu ke ma nge hian ka nei ve theyang ati a mi fing chuan ole ka tran pui don che nia ma che chu hlau na chu ka nei tir che ne chuan lomana tan enge min pek ve thungang min han shil ma sapot te alo ti a trai to na chuan mi te nan pek ngun chu phor chuakin mi fing ne na chuan apita a kha cheu kha ka thil ne chuna ni e ti in ashila mi fing chuan ngun chu lo la in ngun taka a hanen chuan alom mel ta hle maya he chu ngun naran mai ani lawani hi ngun ro pui tak mai ani he ngun hi magic ngun ni in king le lamaneya a king le lam chu min lo lak sak the ne chuan lo na zia chu isyanga nangma ngein hlau na chu itong ve to do na ni tuna hian tuipuya wakalla tuipui chunga chuan hlewlu tin tuipui mong thuk taka om he magic ngun le lam hi min ron lak thei ani chuan
lo na zia tak tak chu ta chuan inei thei to do na ni ti ina ashil ta a trai to na chuan ole te reng mai chu jong chu mu tia suin phur takin mi fingpa in chu a chwa sana luilam chu apan ta ngala lui chunga chuan han zuan lu ngal mai atung lai chuan apya dewa chuan lung pakhat har san na tok ni om tak mai chu awa muta a lunga chuang papakhat chuan trai to na chu aban chuan lo vain chanpui sham turin alongen lom loma trai to na chuan ka chanpui nge turani ti in angai to a ti chuan tuya chuan chuang rutin lung om na lampan chuan a hleu phei ta ni chu long chu tuipui chung lama tang chuan potu a om ni in alanga trai to nan lungbul awathlen chuan lunga alon kan pa chuan ama po chu thil chak tak mai hian tuipui mong lama chuan apot ve ta a trai to na chu mi chak le hwai chen em mai ni ma che tun tuma hi chuan a thei tu pon jang ma che tuipui mong lama chuan ama potu chuan a nuk thlata thau thawani tuipui mong a juklen chuan tuipui mong a chuan mermaid nula pel thatak mai hi alo oma mermaid nula chuan akut le lam chuan thir chen hi lo chel ve in pakhat chu long nu thlak atum na chu ani a pakhate ro chu trai to na tuipui monga a nu thlak na chu alo ni a mermaid nula chuan aban ve lama chuan trai to na na azun ngun chu alo buna chu a han mo chuan trai to na chuan a hun chu khoran lawa chet wat chu atum ta a mermaid nula in a shen be na thir chen chu chak taka alama chuan potin mermaid nula chu alama chuan apot phei ta a thir chen chuan mermaid nula chu phuar betin abana abun lai ngun chu alak saka ti chuan tuipui atang chuan a hleu chuak le ta ni trai to na chuan phur takin mi fingpa in chu apan ding tak ngala ma che in chunga avalu chuan mi fingpa chu a in chunga chuan alo om to reng lo maya chuan trai to na chu a thishil hain mi fingpa alo om tak si lawa chuan lo na chu a nei thei don talawa angaya alungai em mai ni ti chuan mi fingpa in atang chuan kal chuak le in khopui lama akal ta a khopui chunga akal lai chuan anlal ram dari voi ni lo in khong ri chu a sheta a chulai hmana lo om papakhat ne na chuan kapu tuna dar voi ni lo ri kha enge zia khonga in min shilfia theim ti in azota chupa chuan he ram jefar ramlal hian alal na chu ati top to don thu apuanga tuna changa je laute a hian dar voi thum lo ri le in dar atang chuan phoenix alo thlok chua kanga phoenix chuan mi tu po azuk pana piang chu tu po ni se lalina shuai ani dona chuta chuan enge lo thleng le zel don chu asia chau don ani tuna changa je laute a hian dar chu ari to mai dona nangpo helaya hian lo omin lo nga vela enge lo thleng don chu iseve mai dona lum ti in alo shilfia a soi zo nu re laute a chuan dar chu voi thum ron jile in dar atang chuan phoenix chu aron thlok chuak tange ya chulai hmuna omjong te chuan engthil nge lo thleng don ti chu sia chak em chuan dar omna lam chu an lo thlir thapa re laute a chuan dar atang chuan phoenix moi em mai chu aron thlok chuak ta a mi te chuan moi anti em awang le mak anti em awang chuan an lo thlir thap loma phoenix chu borwa ka chuan thlok zelin mi ten an en thap lai chuan trai to na chu aron pan ding ta a trai to nan makti em a alo en jeng la chuan trai to na chu zukmanin chulai hmuna chang chuan a thlo bo pui ta a lal ina a shwai lu ta ni lal ro rel na pin dan chunga an han lu chuan lal chuan trai to na ne na chuan chibai le trai ton kalam ngak reng to che chin alo ti a trai to nan lal chu a han hen chuan ram nuaya chung kwa a chan chua tak te an pa ber kha ni ti a sheta a makati em maya lal ne na chuan chibai le lal za om nangma hi ram nuaya mi ka ton to khai ini em
ti in azot ta topa lal chuan o ni e chai tun tuna chuan kalau upat ve tu e mawangin kalal thutlenga thutur ka ai o a rorel tu turmi kamamo a ma che chutiang turmi chu ka jong mu thei si lo mi tu ma lal ni phu tu chu anom lavani lal ni a rorel tu ni tur chuan mi huai sen mi fing mi chakle mingil nei tak mai ni angaya chutiang angjong jong chu nangma hian a ti ka hriani chu wang chuan trai tun nangma hi ka duta lal ni tur chuan ka du che ni ti in a soita a thusia chuan trai tun a chu a chong hle a lal hne na chuan engtin mo khang thil zong zong jangun ne na kanin ton dan te tui pui monga marme nula ka ton na te khang thil zong zong te kha min en chin na vek ti na em ni ti in a zota lal chuan lo nui var chung chuan o ni e chuan nang hi mi fing le hwai sen mingil nei tak mai ini wangin en chin na zong zong chu ne chu takin ipal tlang ta vek ani hi hei wang hian alum ka ai o a rorel tu ni turin ka du em mai cheni alo ti a chai to na chuan ma che engtin nge ke hi rorel tu ka ni theyang ke ve mai hi lal rampum puya lal le rorel tu ni tur chuan ka tling tok do nim ni chuan mi puite hian an lal ka ni chu du lovin ka rorel na wang chuan lo hlim zo ta lo che engtin nge ka ti ta kang ti in a soi ta mol mola chuta chuan a voi khanna tan lo na omja chu atakin a sheveta a lal ni chu thil hau tak tak mai ani adina wang le mi puite ta na lal thatak ani theilo palang ti a hlawna chuan aron man ve ta a dan chu makati ema wang chuan lal hlena chuan hei hi em ni hlawna ti an sui fo thin chu ti in azot ta topa lal chuan trai tun nang hi midang lam tak mai sakei bak ni ang maya chakle huai sen hi ini a chu wang chuan lal ni tur hian itling tok nge nge ang ti hi ke chuan ka ring thlatani he lal ni tura kan somna che hi ipomani chuan launa hi inne tir ngai reng chuang che amai ro chu launa chu hi kianga omti rengin a hne na chang chuan hi injirla ti chuan chu launa wang chuan ithil ti tura pianga film khurna chang te ishiat phai in rorel tu fing le film khur tak ilawni thei pha don ani ti in ashilta a hunre laute a hanin ngai twale tuwa chuan trai to na chuan lalin a somna chu apum ve ta a lal hne na chuan ole kalome lal arzan i somna ro pui tak mai chu kapome ti in a soita ni ti chuan trai to na chu jefar lal rama an lal thar tura dan chuan puan alawni ta a trai to na chu lal thutlenga chuan a thu ve ta a an lal rama mi puite chuan an lo lomin lal huai sen le ngil nei tak mai an nei do na wang chuan an lo hlim em mai ani trai to na chu jefar lal rama chuan lal fing le huai sen ngil nei tak ti in a meng alar hle maya an lal ram chung mai ba ka chuan lal ram dang mi te po chuan a chan chen chu an lo ngai ven ve em boka a huai sen na le a chak em awang chuan mi ngai san a hlo pha em a chu trai to na chuan rem changa mangin mi te hne na chuan huai sen na le ngil ne na apoi mo ja te chu a zir tir fo thina ni ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka soi le e voin hi ka pian chamani a dam taka voin ni min mo tir le tu pathian chunga kalom em a chuan ka subscriber te voin ni thlenga ka thun thu soi lawnga thlachin tu te voina ka pian chamni hian in zawai chunga lom thu ka soi mol bokani ole tu na chuan ka pian champualin pathian thu ka du em mai kalau chiarange sam number za som thum pakwana chang som pathum na changa som paria na thleng hian kan chiarange nangma nge in ka ru ineya kanu pum chunga mi khu a inne na lom thu ka shilang che lawom takle mak taka siam kani chi a ithil ti te hi mak takani a chu kanun na hian a she chiang hle ni aruka siama ka oma
leimun nuai hnung bera mawi taka siama ka umlai khan ka ru rel chu ilaka thupin a lo ka ri ruang la fam kim lo chu imitin a hmu a ile khabua chuan ka peng te chung chung hi ziak vek ani a ani te la chiamin a zela a pakhat ma la ma in o pathian engai tuana te chu katan avalu em a in fin khom chu avana sa em chiar do nila atamlam chu chiaw vai vot a in atam zo kang ka hanmen chuan inne na kala cheu thina ni kan nu te pum chunga kan lai tanga min se to tu mangai taka min engkol tu vo in ni min swai thleng tu kan lalpa iswa chu fakin ro se in va in mutui mang tha le ve kule